SANGHAR KHAWTHLIR ziak tu chong mar chiar tu silal ngai zuali chen khatna bung khatna kumzabi som pariat lai vela sai lo lal kho chakra lava thlang tlate tlom ngai chuan lal ro pui van noi lia na ho na noya kho chaklam chu an ron nor le tak tak mai le poi ral mai ni lo marlama thado marle pai telal te po chuan sai lo lal le asangoi zon pui te hu hang chungam lavin an dar ta chum maya an kho thleng oplai te tlan sanin marlam sai lo lal te chim boi theilo na tura an ngai china an u naw lo in beng bel to sa te chu an bel ta hloma kumzabi som pariat toplam alo her chwa meu chuan mar nam te na an lo sa khotam tak khozol zote bia te le adang tang te chu sai lo lal te opna hnuaya a om zo to a mar nam la cham bang tlem te om ma se sai lo lal te ta na nok sak tham an om tameu lo mar nam tlan chha te chu reng lal rama an in beng bela an thla tu te ne na an lo chen ho to na achanga chwa an han ni tamai chu na an ti ema kirle na hun rem chang an mu ve le a asirukla tho chwa le nge chu an tum ru hle ani kumzabi som paria toplama chuan sai lo lal lian vunga fapa lal ngura chu sentlanga akaya lal ngura hi sentlanga hian a hun nung a mangta ani lal ngura ber a thi ta ka chuan a fapa van puila lale anu pui lal lian pui tan chuan ro hanjel reng dan a omlo mai ba ka sai lo lal dang lal ngura u naw ten an lal na chu an chu boi de reng awangin lal nu lal lian pui chuan a fapa van pui lale ama sahim nan mar top lama an u naw om telama tlan mai chu tha in a sheta a ti chuan nuam tak le ro pui taka an lo kho sak chin na kwa sentlang chu chwa sanin khomi pui te nen lungpher an zon ta a lungpher atang chuan zong ina an kai le a lal ngura fapa van pui la po in nu pui atan chong pui twali nein fapa pakhat lal hleya ashing to nge ani zong in khwa achanga chuan marlam tui vai kwal chunga ram ol phar zau tak mai chu alang duai maya lal le upa te le zong in khomi pui ti ngei po chuan tui vai rala ram phar duai mai chu an odru em maya tui vai lui chu kana lui pui pe a khothar hat sa mai chu an du ta a upa te ten an ron fo awangin van puila la po chuan a khomi pui te ti lung oina ni pa fomin khothar kai chungchang soi pui turin a upa te chu a ko khom ta a zanja ei khama chuan zong in lal ina chuan lal le a upa te chu khothar kai chungchang soi hovin an ti lai maya van puila la chuan hei kan sha cheu angin ka khwa a hian mishing kan lo tamin kan ram bo po a lo zau chan ta hle maya kumrei lo te a kan ram tha te hi kan sam zo mai do na khothar kai mai te hi tha kan ti hlome mo chu ti in a upa te chu a han ro na khonbol upa khup la la chuan lalpa kan lo soi fo to ang khan lui pui ra lama khian ram ol zau tak mai a oma helai ram cheng kera tombo reng ai chuan kan thla tu ten an la kai ngai lo na rama han kai pol chu thil chak om tak ani ti in angai dan aron soya upa kal khama ve thung chuan lalpa tui viral ram ki chu achate meu maya ma se kan sha chok angin lui ra la tlang sang lai siang mol tlang a khian khwang zang thado lal henrova alala lalro pui tak ani mai ba ka chi le kwang po anga nangyang maya kan ngam lo chala chil kan hnom pal mai lawang mo aron ti veli a van pui la chu angoi vunga azuno dom lai tlak pap pa chuan khwang zang ho mo ilawa sai lo lal ne pu ek phalo atlan chia an ni hlom khi mo
kan han phin dar vek mai aniang chu han ti khur maya upakal khamat chuan in thlashung tak chung hian lalpa a hlau zong hlau la love ma se heta him taka kan om thela ya leido nei sa tura khothar han kai zong mi puite an lainat om ka ti dewani lui rala kan om dona kan u naw lal dang ti tan po pui mai kan har sa dona ni aron ti le a lal chuan tu zong ani te meu mai ma se engi du thlan tur kan nei chuang le ka chi pui sai lo lal dang zong zong tela mingo ho thu nuaya an in tuklut vek to maya reilo te a chuan keini po min la ron thlem le nge anga kan zalen na te min ron chu sakin an du ang tha lin min soi sa anga mo mingo ho do zong kan thaila wani an ni ai chuan luiral lama khuang zang ho chu an nem zok fe anga tui vai lui hian kan tan himna min thlen hlau thei zok ani tuna chuan luiral ka na khothar kai mai chu kan ti thei om chun ani ka chipui ke ayalal ro pui zok sai lo lal dang ti anga mingo ho thlem thei tura om ka du lave a han ti a upadang te po chuan an lal ngai dan chu an chom tlang hle maya khothlang lama sai lo lal le lal dang tam tak te chu kumpinu hnuaya an in tulut to a tuklui cha te choin lal din mun po hniam hle to ani chung thil te ani te noi awang chuan van puila la le a upa te chuan mingo ho pachon ai chuan khwang jang ho machon chu an thlang ta zoka tui viral lama ram online bel chiang tur chuan atuk maya upa pahni le an tlang wal te baka an bol pu chu tir chwa mai an tum ta a khonbol upa te an chin dar hnu chuan van puila la chu lei ka puya dingin zan thla eng hnuaya chuan a ro rel na khwa zong in chu a thlir vong maya anu lal lian pui tap chaka meilum ai po loading chuakin van puila la hne na chuan leya pa khothar kai kher chu enge mo atul na le heta po hian kan hlim tok tho la vem ni tlan ngai renga om hi kaning to ani aron ti a van puila la chuan kanu hei ba khi kan tlan to lawang mingo ho hnuaya kun ai chuan a thlan om zo kani tui vai lui hi kan anga thamwang takin kan om thei to dona lom alo ti thuaya lalian pui chuan ka fapa tui vai kwal chunga kan omanga kan unaw ti tan pui kan har sa viau dona sin mingo ho do tura chan ho angai laya kan unaw ti phatsan ang zia zanga marlama tol liam po chu a thaberem ni aron ti le a van puila la chuan kanu mingo ho zong kan do ni rual an ni nem kan unaw dang te po in min ron bel sup mayang luira la khian kan him zok don ani a han ti le a fa pari ru chu soi danglam thei don na a hriat lo awangin lalian pui chuan in chunga alu sana van puila la chu lei ka puya chuan ala ding renga a khomi pui te hmel hriat lo ku tuar tir ai chuan doral nei sa a hmar lama khothar kai chu atum vu hle ani jingkhua alovara zong in khotlangwal somhi rual zet mai le khonbol upa pahni ba ka an khobol pu te chu tui vai lui rala ram ruak ombel chiang tur chuan an in zui chuak ta dam mai le chuti lai mek chuan tui viral reng ram an ti mai tuna manipur nai lama khopakhat lungthulian khwa chuan parnam chikhat banjang pasalçha chon hoi turale a ho chu ram chuak turin an lo in nga kho meka chon hoi tura chuan tun tum chu khwang jang ho ram nai lam deu ram ruak khur chekon lama son kan ram wa kang zanthum vel chau kan riak don ani a han ti a chutia an pasalçha in thu a soi mek lai chuan an in nga khom na lampana thlei rol te feihol chunga a thom hno ipte pui akwar la chunga lo phei nak chu an lo thlira thlei rol te kot chwa alo thlen chuan tlangwal pakhat chuan ngula kha khoi lam kal tur nge in
kan ram riak tur min ron zui itum em chu ani lo mo alo ti fata shangula chuan nia kapa chona khan kalve min phalsa kalom nui var chungin aron ti a chuta chon hoitlura chuan ngula po atlangwal ve don to a apa thazar hnuaya mangkhong kama kal reng rual ani to lo hi thil tam tak aziranga yani lu sei rama kan kirle khunatan a inbuat sai lok angai ani alo ti a ti chuan shangula po chuan phu takin an khotlangwal ram yak tur te chu aron zom ve ta a shangula pa hi chalyan ani in sailo lal pen marlam an don nek vak chuma khozol khwa achanga lung thulian lamatlan chia ani a shangula nu hian athi san ma em awangin nupui dang po nei to lem chuang lovin afapa hi a enkol seiliana an pa fa chuan thangte kamin an in omni leng mai china shangula pa hi palian thel thol le chak tak mai ani baka Pasalțha ve tak ani a an pa fa chawa omma ni se bu kham khop thar lo lai an nei lova shangula po hian apa achun na ro e apum ruwa alianin apel fang acha ema chu mai pya lama tha anga in siam shei chilek vel po a hle so hle maya apa chalyan nen hian ram kalpa in thil tam tak an injir tir fo thina ni chun cho fa khun vela chuan chon hoitlurali a hote chu tlang sang ve tak pakhata hian an chuak lol maya chona chuan ichu thandai lok te ang ukhai kan tumram po kan hlat to love a han ti a ti chuan khothlir nom na lai de tura chuan an han thu chol ta a tui sik lem khal pa a an ti mal lai chuan chon hoitlura chuan naw te u kan pia lama tlang tam tak lang te so in mu em song ram te so kan pi le pu te lo chen to na ani a tuna chuan lu sei le thado hovin an obzo ta ani tai matakin inzir ula kan lalwa let le nge yang a han ti a tlangwal pakhat chuan song ram te so lwa tu omlo ang bain an soya engwangin nge kan valwa mai lo ni alo ti thuaya chona chuan tuna chuan lal bang te ep turin lal po kan nei mu mal theilova kan chipui tam tak tila hian kirle reng min thur pui lo mai nen kan nga de uhlek alangai do nani kan ram chwa san tak valwa le tur chuan hu hanga theideu tur lal kan mamo a mi pui po kan mamo ani a han ti le a chuta shangula chuan kapa hian lu sei ho chu tam tak mai an ni a an in thuwal em mai boka kan hne tangang lovani e ti in min china ni aron ti a chona chuan ni e lal ro pui tak nei an ni a Pasalțha po an nga em ani an chipui te mai ba ka ral te hol hwal ngo nam te po an thurwal pui thei zel mai ma se tu na chuan an lal tam tak mingo holaka an tlom to a rei an dai to lo tura ngaila kan rama kan kir le thei thwai do ne a han ti a thudang soin rei vak lo an chola an tumram pan tur chuan an inzui lam le ta a Favang tlai ni tlatur chuan kola en sen phut maya ha po soi theila vin zong in khotlangwal te chuan tui vai lui chu an zo thlata zela tui ala chak em awangin kan na turem chang an humai theilo bok nen atopa chuan an wal upa kal khama chuan mau pum siam arotta a lui kam chiao phowa chuan an phur te khatin tlangwal te chuan lui kam vela mau chu an han sat hloma mau pum som nga vel zet chu phuar khomin pum lian thapa ngai tak chu an siama voi khata mi panga zel puma chuangin tui vai lui chu an kan ta a lui an kan vek nu chuan khwa athim fel der to mai le ngal valupa than ruma chuan lui kama ra buk swal mai chu arota an chautlan tu em awangin tui vai lui kama chuan ra buk chu an swal ta ani ra buk an swal fel vek nu a tlangwal ten zan ria tur an buat sai mal lai chuan khonbol upa
kalkhama le zong in Pasalțha te chu buk pakhata an kalzel dan tur relin an thu khoma upa kalkhama chuan hei kan tumram chu kan hnai ta hle maya tui vai ral lam hi kan la dai ngai lo na ramani a kan Pasalțha vanzi ka ero khwang zang khwa siangwal thlengin alo handai dar to a ama hian kan kalzel dan tur han soi sila acha ange aron ti a chuta Pasalțha vanzi ka chuan ni e hei kan va en chin turam ber hi kan la hlat dewa naktuk tlai lam ni nema kan thleng man tura ngai ila tuna kan om mek na hi khwang zang horam chin alani awangin naktuka chuan luidung hi kan zo thlapotanga tui vai lui chua atangin mual dung zuin kan kal to don nia a hanti a wal upa than ruma chuan zika khwang zang ho hi annun rong via vinan soya imu phak china eng angmi nge mu anni chia le siang mual khwa hi lu chwa thei po ani love te po anti khamole a khwa te alianem ti in aron zota vanzi ka chuan an thinaram deuh ti lova chuan mi fel tak chu anni alom siang mual khwa hi in zali bor vel anni a an lal hen rova hi lal fing tak alo ni bok nen khonwam takani tin an khwa hi tlang bo ka om ani a lu khan pakhat che omin ral veng an inda a lu chwa mai thei chi chu an nilovani henglai ram vel po hi an Pasalțha te chetlatna ani a sajukle sangal atama wangin an ram chuak fawa olen lai te alo ni don bok nen kan intong lawang ti po soi thei ani lovani engtik lai po a kan injin reng angai don ani a hantile zara zara an omna hmuna aral muang te chiam lo ani ti an shata ka chuan wal upa te chuan ral veng inda mai chu an rel ta a zanji ai kham vele chuan mei pui an cheplo a atuk lama ram palai lenga lawak tur an ni awangin mutmun an rem sap sapa tlangwal pahni ero ral veng turin an da thung atuk zing warjian a chuan zong in tlangwal te chu an tho sap sapa tuk chuan tur chu an buat sai nga zung zunga khwa avar fel me chuan tuk chuan tur chu an pe fel der to a tuk chuan e khama reilote an thutha dam nu chuan wal upa than ruma chuan an tumram lampana kal chwa zai arel puita a khwang zang ho ram chunga om an ni awang chuan an Pasalțha vanzi ka le tlangwal pahni in silai nen hma an shwaya Pasalțha ro zwala le tlangwal pathumin hnung an dol thunga ti chuan tui vai lui mong lama chuan an in zui chuak ta a chun chu fa khun vel ani a tui vai lui tlak lam kai mual ngo hnuaya ve thung chuan mar Pasalțha chon hoi turali a ho ti chuan an sazuka hliam hnu an chui ve mek boka tui tuai lui chua an ka hliam ni in khwang zang ho ram thlenga an ron hnu po chuan an man thei ta reng lo mai le chon atlangwal shwai chen khat be dong chuan kirsan mai an du to a ma se chon hoi tura ero chuan an sazuka hliam an man ma chuan kir atum hak lo thung chutia be dong taka an chui hnu chuan sajuk hliam hnu chuan tui vai lui lam chu apan ta tlat mai chon hoi tura le a ho te chu an han in aw kom sap sapa an kal khom vek nu chuan chona chuan alan danin kan sahliam hian lui pui lam apan ani mela ataksa a sahalin a chaw to hle don ani kan bu ka changani khatkal don chep kan to a tuna chuan beidon san mai thei kan ni talo ama ero chu khwang zang horam chin kan thlen to awangin tu ma in silai me pualo tur ani kan sazuka hliam hi kan mu vele kan hwal betanga fein kan kholum mai don ani a hanti a asoi zo vele chuan an silai te akcha in fei an hon fara tui vai lui lam chu an pan le ta nga la ngo cha tak noi
tat kong mun thel hun maya chuan sazuk hliam hnu chu an chui thla zela tui vai lui lu don hnai cheka chuan luang mun zo zau pui mai hi alo oma apik em mai le ngal nge chon hoi tura chuan anaw te chu mun thuma chenin luang mun zol chu atuam chan ta a roll thar te ma ni se apai na lo zir tir photo angin shangula po chuan amuzuk fei chu utking ni awanin alek kanga luang mun chu aton phei ve zela thui fe alu to hnu po chuan sazuk hliam hnu ma reng an phulawa ngal rual che tlat na ero abel hun thung luang mun chin top don che pal chuan chang thir hun zim te hi alo oma shangula chuan chang thir kung han chile dat chin chu a hmuta tlat mai le akianga kalve pasal tha chona hne chuan kapachon kan hma a chang thir hun zim te a son kan sahliam hi a omin kharingani a han ti a chona po chuan alo mu ve reng to a ma se shangula chetla mo chak em awa chuan keizong engma ka mu ve la ve kan hlovani don hi a irin tlat chuan va en latinia helaya hian kalau ngak rengang che a han ti a shangula chuan sazuk chu che son theilovin lo ta se pathun hlum mai donem ni ti in a han zota chona chuan chun hlum la love a kuthlak masatu te kan za nga ye a han ti a ti chuan shangula chuan phim khu takin chang thir hmun lam chu apan phei ta chema lungmuna sanghal khana chuan thom dim thei ang berin shangula chu akun phei zela chang thir hmun avathlen don chep chuan chang thir kung rin chana zukchal loading chok chu a han theya adin na atang chuan feya han kho tlang zok chu arem ngang mai le zukchal nukchat tu ni chu achak em maya ma se athal tha masatu te za angai ti sha in midang ho omna lama chuan akir pheile ta a pasalcha chon hoi tura le tlangwal dang ho chu anlo om kim vek maya shangula chuan ringwak lo hian kapachon chang thir hmuna son kan zukchal hiam ngei mai kha chang thir kongrin chanin ading chok ke a han ti a chona chuan nui te chung hian zukchal sajan turin minron ko to ang chu ti na kalaya kan sahliam po chu alo tlan chhemanang ka ti a hnuk wa chatlo lo latinia alo ti sam e ta shangula chuan ma se nangma ka hliam ani si a han ti le a chona chuan shangula do thei ziali ai upa te thu anga chan chin zia chu midang soi mai nilavin atak nge in a veta a chuta shangula hne na chuan zirtur ilanga a han ti a chona bok chuan hote u naw te u kan zukchal hliam chu iwa zong te ang u khai a han ti a ti chuan pasal tha chona le tlangwal dang te chuan zukchal hliam omna chang thir hmun lam chu an va pan ta nga la an va thlen phei chuan zukchal chu alo bok nup maya achil thli tla dwa in a beng te chu alo la tun shu a tlan son du viau ma se mun ni la ya ka ani to awang le thisen a hlo na sat to awangin thare anei to lovani ti chuan zukchal hliam bok reng chu chona chuan muzuk fei chuan anak thola an chun shoi maya zukchal chu a tho shoya a ke leng at in reilote a chuan a chat thazui ngal maya an sahliam chui an hmuta ka chuan lungthulian tlangwal hote chu an lom hle maya ha po soi lovin sazuk sa chu an han chandar ngal mol maya chutia sazuk sa chana an buai mop lai chuan tui vai lui kamlama mishing orol to pa in show sakuk thom hi an sheta tat mai le chona chuan anaw te chu ngoi turin an shila chuta uluk takin thom chu an han ngai thata a chona chuan alan dan chuan luirala lu sei hole
siang muala kwang zang ho an in ep ani nge don chu ho te u en nom en tur kan nei do ne ti pa in asa chan lai chu a tho san thura tui vai lui lam chu a pan tanul nul maya anaw te po chuan chutia an pasal chaber akal tak vuta chuan eng soi set set lavin an zui ve ta ngal mai boka tui vai lui thlen don chep lung to lot kyanga chuan chona chu alo bok phek thar maya anaw te chu ati anga ti ve tur chuan akutin a han zapa lung to lot phena chang chuan tui vai lui kama chiang mun zol duai mai chunga lu sei tlangwal som ni rual vel le khwang zang tlangwal som rual vel zet a in ep zong alo ding chu an han mu thei ta a chona chuan a khoilam zok tak chakang mo lu sei lam khu an tam viau na nga khwang zang ho khu an pasal tha vung zagina le hau khan muanan an ho tlat maya a chak zok tur shiat a har hle mai a han ti sa sa a tlangwal pakhat chuan khoilam khunge puila thazo kang alo ti thuaya chona chuan midang voina a chuan kan inrol tur ani lo atuama khu kan puila wanga an in beinga mani chuan in beisela hliam tuar hnu chhia an nei tak le kan lo boi som zok mai don nya engwanga boi chek nge mo an ni shiat I han tumang hyang a han ti a ti chuan ngoi rengin lui kama kho ni tlangwal in ebreng te chu an thlir ta a tui vai lui kam chia phowa chuan zong in tlangwal som ni rual zet mai chu an pasal tha chuan vor vanji ka hovin in peisa atinan dinga an mazon chi a chuan siang wal tlangwal som vel zet mai chu an pasal tha chuan vor pahni vung zagina le hau khan muan hovin an ding ve boka a khoi lam lam po chuan silai an lek ko farba ka an chempui chu an hum chewa zong in lam chu an tam zok na in siang mual lam chuan silai an kenghem zok thung siang mual pasal tha vung zagina chuan zong in kho ho hne na chuan lu sei chong pai fe hian kan soi anga in omlo chuan helaya hian kan that vekang cheu helai hi kan ram chin ani hi a han ti khur khura zong in pasal chawan ji ka chuan in ram china chuan kan lo lut ngei maya ma se kan thil tumi ro engma in min dal theilawang min lo dan tum cha lo ula in ta na thazo kange han ti le a avung zagina bop chuan chuti ani a hnu kan ram pal tlang lovin in tumrama chuan kal ta cheu lui hi dai kai le ula in kholama chuan kir le wang wang ro u a han ti le a zong in lam chuan han nor lui don viau ma se an hne don lo ti an chia a chiang mol ho chu sapela ram riak an ni awangin silai an hum de u veka zong in lami ro chuan silai pali chau an nei thung chu mai ba ka chiang mol ho chu an pasal tha chuan tolol pahni in an ho boka zong in tan chuan han ton lui mai na chi ani lawani an din hmunin azir tak lo em awang chuan zong in upa kal khama chuan chiang mol tlangwal te hne na chuan chiang mol tlangwal te u in ram china hian poi khoi tura local kan ni lova lam hlatak kal tura kal kan lani awangin min kaltir sha mai ro u hetilaya kan in mau sam mai zongin atu lam tan po chan na satak ani donani aron ti chuak ta phong maya chuta vung zagina chuan khatia chata ka soi mai tur kha alom khwalzin mai be tur khopa mi a kan ni big nem in tlangwal te chong kam u chuak lu tu ka wangin in lu in chan lo hlavani kha tu na chuan in kal thei to ang aron ti ve ta a zong in pasal chawan ji kale atlangwal dang te chuan chutia atlom zok ang maya an han om ta chu an che thiam lo hle maya nima sila an khon bol te le wal upa ten an khaptlat awangin chet thoero an tum tabik lawani ti chuan siang mual khotlang wal ho chu in sasengin ram hnuai lama an lut ta a zong in kho ho ero lui kama chuan an la om renga zong in pasal chawan ji ka tlom ngai lutuk chuan khwang zang ho laka kan than tlom tamai chu ania a enga te renge kalo bai mai lo ni ti in a ang ta phiar maya ma se walu pa than ru ma chuan
zika tloma lak tur ani ngai love kan din hmuna zirin tlom zo ka chanchang a om fawalom lo ngai takro khonghet kan handinanga khwang zang ho chu kan dar vek dona lom an chen na khwa achangin kan chuak vek dona lom ti in a han nema ti theidang to hiklole reilote an chol khomwan nu in an mabak lampan tur chuan an kal le ta zoka an ennom thlir tur engma lo maya a chanta ka chuan Pasalțha chona chuan a khabi hmul zut pa chuan kan lu sei ho mai chu vung zagina vau zam mai thei an han chule malbeya chongam po an lo zunia a han ti a chuta shangula chuan lu sei ho khu khoi lampan tur nge an ni reng le helai naya la khwa si lova alo tivara chona chuan chu kalo ngai twa me ka helai ram thleng ati tur nei lova local thu heklavi an khonbol upate nen lam an local ani oma nangni zongin kan saka kha buklama in lova khon puyanga ke in lu sei ho khu ka zui ru thung don ani an local chan shiat karon tumange tuna kal ngal ula buka khan min lo ngak don nia a han ti a ti chuan chon hoi thura chuan zong in kho ho chu a zui ta a tlangwal dang zong chuan an sazuka kha an boi pui thung don ani bung khatna atop ta hunrei takan chol nu in zan ina changin hei sanghar khawthlirin bul kan hanchan le ani a kan channel min ngai hlut saka min lo subscribe tu te min view saka min like a min comment chin tu te in chunga kan lom a tuna kan thon thu chiar po hi atop thlenga min lo ngai thlak sak le vek turin kan in nge na tin he thon thu dang anglo takin athu hi a un a khoming te nam ming te ram ming te le mishing ming chenin alam har tak atam maya kan shat ngai manglo le kan lam zin lo hi tam khop maya du angin kan lam nalin kan lam hoi thei kher lo mai thei tianga te hian in mi shat tiana kan dila adik zok te anal le moi zok te in shat chuan comment lama te min ron shil zel turin kan in ngen ani ti chuan min lo share sak zel turin kan ngen chewa min lo subscribe zel turin kan ngen bok cheu in zawai chunga kan lom tak zet ani